vawiin hi an hnai ve vawiin hi ni 11 ania ni 11 January ania chuanin vawiinah hianin ah nizan lamah ram engmawia ah Durtlang hospital ah damlohna avangin lo lut hlauh mai a chu chu ih kan kan dawn a chuanin ka tlan loh ni nia kei hi e va thim ve ti zawng hian aw ka tlan loh ni nia chuvang chuanin Zothanan min rawn hruai dawn a ah han tlawh ve ila kha an tia tha ve reng reng bawk si a han tlawh ve te kha maw chuvang chuanin zah inah aw tunah kan han tlawh dawn a chuan umm kan che tla vel te kan en leh dawn e aw. A Pulan thingpui dawrah thingpui te inin kan inhlawh puar leh phawt a Zothana nghah pah deuh reuhin chuanin tian tah hianin ahh zing tin chhung ahh zing tin aw thil ka ei thin ta a chhan chu ahh thil an nei tlawm tawp a ni chu maw a tui tho bawk sia chuvang chuanin thil ka ei ziah a nih chu chuanin umm zo a rawn thlen veleh hian kan kal nghal thei dawn a ni. Nia chu chu lo hei kan thleng kan thleng awle kan thleng chiah a chuanin ih mawi mawi a mawi mawi a chu kan turin ti hian kan kal chhuak chho chhuk vel ta dawn a ni hei keimah maw ka inkhawm dawn a aw awm lo ve a e saw rawn chho leh si nih chu Zaina Ebenezer a za dawn tiraw Zaina khi pawh ka inkhawm dawn a chuan hei tian kan kal dawn a ni chuvang chuan ih kan han awng rawh ente helam aw heti deuh khan Pavike hi bialnu thar a nei a kan ti leh ang an lo inchuk vel chuvang chuanin aw hei enteh hei Bailey tho tiraw Bailey tho retriever dang an awm a mahse ka thiannu tan hian maw a a lutuk chu chu awle hei kan chhuak dawn a chuan Pabike hian min phur tawh thung dawn a RS a scooty thar hi a khalh chak tlat mai a min phur tu min phur tu pa hian chuvang chuan a khalh chhin lawk dawn a ni chuan RS an Zothana scooty khalh ve thung anga chuan hei a awm awm a rem chang changin mawia kan turin kan chho dawn a chuanin ah kan englo aw hei thla ten la leh rih a ni a van chul thin tak em chuan kan kal tawh dawn a ni tunah hian chaltlang RS train train kan chhuak dawn chiah a chuanin kan kal dawn a ni awle tunah hianin hei Synod Hospital chu kan thleng ta a chuanin umm han dah vel teh u chuanin ah kan kan phei vel dawn a ni chu ke in kan phei dawn ta a ni chu chuanin engmah hi ei theih loh avang hianin ka tawng dan kha ngeiawm lutuk ta tak a. Engmah a ei that theih chuan loh avang hianin thil tui ril lam pan kan ken sak dawn emawni aw kan tia hei enge kan ken sak ang tih vel te kan ngaihtuah mek a ni chuan Pabike hianin a park hlei thei lo a chuvah chuan chhuk mai nge tiraw Pabike chuanin sawtah chuan ah lai rauh leh ah te ho in an eng lova chuanin umm lai umm. Ah lut chho dawn nge ten dang lut ve ka hriat dan a chuan kan kal dawn a ni chu awle ward number 126 ah hian kan lut ang a chuti chuan ward number khawimaw khawimaw ward number 126 ah hian hetah hian a lo mu kur mai a hei hi tunge in hriat zawng te ni e. Cancer mai tan chuan a ui awm khawp mai. Ka ui dawn lutuk che bawihte. Mawi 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 hian. Eng pawh chu ni se ka kan lo che deuh nghal zung zung anga hawi chem rawh le chem kawm. Tawngtai tawngtai nen bul han tan phawt ve le. A hrawk vung hi sin popular na lo. Ka ui dawn e la naupang bawk sia. A hrawk bawk a hrawk bawk kha lak fuh ngai aw. Ka ka na khawi i bawh vak lo te. Ka thla in ti buang lo. Awle hei NICU lamah. Kan awmna puk bik lutuk a hei tumah hi kan hmu ve ngai si lo va an tih avangin kan eng lo va chuanin chu chu kan zu kal dawn a nih chu pheikhawk te hi hei kan bun a ngai dawn a a chhungah hianin a vlog chi chiah lo maithei a chuvang chuanin. Chuan chuvang chuan video lak chi chiah loh avangin tlai thleng chiai kan ti ang. Tunah hianin a hei NICU ami ho in an duhsakna in ih an neih ve chhun tak meuh mai bawnghnute min englo tir dawn a ni. Wow van tui dawn tak em. Han yak leh leh nang. Aaa nang ve. Aaa. Awle tunah hian dur tlang atangin kan haw thla mek tawh a ah Mawia kha Mawia kha rin lai takin kha Pathian zarah na lutuk leh englo ang kha lo ni lova chuvang chuanin ah kan haw thla leh mek a chuanin ah ih Puipuia nu an ti mi kha tunge a hming tak ka lo chiang tawh chiah lova ah chumi nu bulah chuan Nuzeti Nutei te bulah. Nutei te inah kan kal kawi zuai a chuan hei tunah hianin Durtlang thla ah kan tlan thla leh mek a chuanin zanah kan inkhawm dawn a chuan kan inkhawmna te pawh kan en chhunzawm leh zel ang a chuanin eng eng emaw te thil thar leh thil nuam tak tak kha hmuhnawm tak tak kha a la awm teuh dawn a ni aw kan en chhunzawm zel dawn nia. Presence zawng zawng te vai Sawkisang chibai an hruai bawk a sa duh cheu a, chuanin sawi tur em pang a ni lo a, chutiang te pawh a hul viau mai ti lai chuan tiang deuh ta takin a umm. Mathai bawk Mathai bawk 24 chang 40 ah chuan chumi hunah chuan lovah mi pahnih an awm ang a, pakhat chu kalbopuiin a awm ang a, pakhat chu hnuchhein a awm ang. 41 na hmeichhe pahnih bungraw sawmnaah bungraw sawmin sawmin an awm ang a, pakhat chu kalbopuiin a awm ang a, pakhat chu hnutchhiahin a awm ang tih hi kan rawn chhiar chhuah nasa chu. SY kum 2026 ah hian kan lo lawm cheu a, kan lo lawm zia cheu entir nan ribbon kha han chet chat ul e. Nei lo lai bawk kha chu lo nei hle. Chuan e.